Tun tum chu tunlai titi lian tak mai leh kan kut hnathawktute buaina Grape Wine chungchang inlep se leh dawn ila, Excise and Narcotics Department Enforcement chuan sorkar thuneihna sang atanga thu an hmuh bawh zuiin ni 27 khan Aizawla Grape Wine engemaw zat chu an man a. Excise and Narcotics Department Minister Doctor K Beichhua chuan Grape wine chu dan phal lo a nih avanga man a nih thu a lo sawi tawh a nih kha. Amaherawh chu hun a kal zel a, insawifiahna hrang hrang kan ngaithla chho a, a tira dan phal lova man a nih thu an sawi hnuah June nilia chuan Aizawl khawpui lun lai Millennium Centre-a champhai lo neitu thar chhuah atanga siam Grape wine, cham wine leh a dangte man chu Chief Minister hnenah Kohhran tawngtai miten an thlen vang a nih thu Excise Minister Doctor K Beichhua chuan a sawi leh a ni. Tichuan, vawiin lam thu thara kan hmuh chu May ni 27 2022 ah Excise and Narcotics Department Enforcement ten Millennium Centre-a Grape wine an man sak neitute chuan zu an man sak lo thu an sawi a. Millennium Centre Authority hotute pawhin MCI hian zu an zawrh an rin lo thu an sawi ve bawk. Tarlan tawngin Minister K Beichhua chuan Grape wine mantu END mite chu Grape wine man tuma kal an nih lo thu leh Grape wine phenah Whisky leh Korean wine man tur tam tak a awm thu a lo sawi tawh. Millennium Centre-a Grape wine zuartute chuan END ten zu an man sak lo thu an sawi a, man turin zu kan zuar lo hrim hrim, kan grape wine min man sak avanga kan rilru nat tawhna ka laiin END Minister thusawi kan hriat khan kan rilru a na zual hle, khatianga a sawi ta mai kha mak kan ti hle a ni, an ti. Grape wine zuartute chuan wine chu a ruk a rala zawrh a ni lova, langsar taka an zawrh thu sawiin rei tak kan zuar tawh a, harsatna kan tawk ngai lo, man sak kan ni thut kha mak kan ti hle, an ti a. Grape wine te chu sorkarin pe kir leh ngei se an duh thu an sawi bawk a ni. Millennium Centre Authority hotute pawhin Millennium-ah zu zawrh an rin loh thu an sawi a, Ruihhlo zawrh kawngah hian kan strict in kan fimkhur khawp mai. Zuar an awm awm, keini lam chuan kan hre lo hrim hrim. Zuar an awm chuan warning pek a, an dawr luah zawm tir loh thlengin hrem theih an ni. Zuar ngam an awm kan ring lo, an ti. Vanglaini in document a nei a, a lan danin Millennium Centre ah hian mi pathum hnen atangin grape wine man a ni a, chung mi pathum te chu cheng 3000 theuh chawi tir an nih bakah receipt pawh pek an ni. Mi pathum grape wine an man zat END in an ziahna ah zu ziah tel a ni lova, an thil man an ziah chu Cham wine, Fanai wine, Bicho wine leh Apple juice te a ni. Tarlan tawngin Excise Minister Doctor K Beichhuat chuan June ni thum 2022 khan Kolasib-a thu thar thehdartu ten an kawmna ah May ni 27 2022 a Millennium Centre-a grape wine mantu Excise and Narcotics staff te chu grape wine man tura kal an ni lo niin a sawi a. Tawngtai mi mi thenkhatin dawrpui lun lai taka zu leh ruihtheih thil a hluar thu Chief Minister hnenah an thlen niin a sawi a. Chief Minister hian instruction min lo pe a, grape wine man tuma kal pawh kan ni lo, a ti. Excise and Narcotics Minister chuan grape wine zuartuten ualau takin grape wine an zuar tih sawiin a phenah beer, whisky leh Korean wine tam tak man tur a awm. A vaia man kha kan tih tur dik tak a ni tlat. Cham wine chauh chu ni se inhriatthiam dan a awm dawn. Danah phal lo ni mah se heti thleng kan inhrethiam alawm a ti a. A inziak lo lamah ngaihna thiamna nen tun hun an thlen tawh thu a sawi a ni. Champhai NGO te an rawn tawng chhuak ve leh a, Grape wine in man sak khi Champhai leh khawchhak tlangdung inhmuhsitnaah kan ngai. Champhai District NGO Coordination Committee chuan thuchhuah siamin Champhai leh Hnahlan Grape wine siam chhuah te sorkarin a man sak chu pawi an tih tak zet thu leh Champhai leh khawchhak tlangdung te hmuhsitnaah an ngaih thu an tarlang. Champhai Joint NGO chuan Grape chingtuten kawl an i chhuak chhiar a, A sur a sa hnuaia hma an lo lakna in rah a chhuah ve tan a, an hmalakna awmze nei zawka chantir tum a, an remhriatna hmanga grape sawngbawlna an buatsaih tanpuina awm thei ang dap kual a, loan a pung amari sang tak an lo lak ve na te engmah lova chantir a, sorkarin an hral chhuah tur an lo mansak hi pawi kan ti tak zet a ni, an ti. NGO te chuan kut hnathawktu anmahni remhriat anga kan boruak leh leilung mil grape chinga An thar chhuah hmanga eizawnna ngel nghet an zawnna kawnga harsatna an tawk hi pawi kan ti tak zet a, Champhai leh khawchhak tlangdung te min hmusit ang hialah kan ngai a ni, an ti a. Intodelhna tura tlangram lo neih bansana eizawnna ngelnghet nei tura mipui tana party leh ministry anga flagship programme te chu Zuntei nu siam ang mai a nih thu an sawi. Champhai District ngo te chuan Mizoram UT kan nih hnu kum 50 ah pawh chawmhlawm state nih reng hi hnam ang pawhin a zahthlakin a mualpho thlak tak zet niin kan hria an ti a. Mizoram sorkarin kum tin lo neih bansan a duh a, ram tih chereu a phal lova Mipuite din chhuah a duh tak zet a nih chuan Grep chingtute thar chhuah suma chantir kawngah harsatna siam lo turin a phutin an thuang phu tawk hlawkna an tel ve theihna kawng dap pui zawk turin sorkar kan phut a ni, an ti. Ei bar zawnna kawngah mipui an rum a, an mang an laia chhawmdawl aia an harsat mang an hnua tawngkama inhnemna chhak chhuai chuan kut hnathawktute thaw chhuahin Hlawkna a neihna tura kawng zawnpui hi sorkar tih turah ngaiin kan phut a ni, an ti bawk. Grapewin leh a behbawm tih article hian han ti tawp dawn ila, a ziaktu chhan a ral te. Sorkarin Grapewin a man chak tih kan hmu a, kan sawi luai luai mai. Hemi hrulah hian thil chik tur leh ngaihtuahna ti zau ni thei kawng hrang hrang a awm a, tlem te chauh lo tarlang ila. Excise lama thawktuten an man sak a, an man sak chhan chu an chunga thuneituten thu an pek vang a ni. Thuneitute chuan kan dan hman mek zawma an man a ni a, dan siamtute chu duh taka kan thlan chhuah te an ni. Dan an siam chhan chu Mizoram huap pawl ngaihdan la a an siam a ni bawk. Kan ram hi dan lalna ram a ni a, kan aiawha kan thlan ten Assembly-a lungrual takin a khapna dan an siam a, Dan phal lo thil chu mit siai san emaw haider lui tlat tur a ni lo. Tin, inthlan dawna a nau hla hi an ti hlawhtling tur a ni bawk a, mipuite pawhin vote kan thlak danah kan fimkhur a ngai ve bawk. Thenkhat sawi dan chuan wine hi zu, alcoholic, ang ni lovin chawlam food item anga then a ni an ti. Mahse alcohol pai apiang man tur a nih si chuan Kohhran hoin sacrament atana kan hman wine pawh hi phal lo tur tihna a ni ang a, dan anga kal kan tum rau rau a nih chuan kan khap tel a ngai bawk. A sen reng reng kan hlau ta sa sa a, intluk tlan lohna hi kan duh tur a ni lovang. Dan avanga an man a nih chuan thil dik tak a nih laiin kha dana kha a tha em? Mipui tana thil tha a ni em? Midang harsatna thlentu a ni em? Mipuite huap zo dan a ni em? tih te leh thil dang tam tak ngaihtuah hmasak tur a awm thei ang. Ka ngaihdanah chuan Miin eizawnna atana a hman thil a nih tawh a, thil tha vak a nih loh avanga tihtawp kan duh tur chi a nih pawhin vawi leh khata tihtawp ai chuan zangna dawmna pek a, eizawnna dang dapsak ngei ngei an ni hmasa tur a ni. Chu chu sorkar thain mipuite a enkawl dan turah ka ngai. Dan lalna ramah chuan dan siamtu an pawimawh a, anmahni thlangtlingtu leh ram neitu dik tak mipui huap zauhin an siam ngei ngei tur a ni. Pawl thenkhat nawrna avangin kan dante hi an sawi bawih bawih tur a ni lova, rualkhai takin kan kengkawh tur a ni bawk. Hetianga nawrna an dawng a nih pawhin an thuthluknaah mawh an phur ngam tur a ni a, a nawrtute mawhpuiin an insawi filim tur a ni lo. Chutianga an insawi filim zel dawn a nih chuan thuneihna fawng vuan tlak lo an ni tihnaah a ngaih theih ang. A nawrtute chuan lamah an hmang a, an puate berin insawifiahna an tih tak si lovah chuan awmphaw angin an hmang tihna angah a ngaih theih ang a, mipui sawiselna pawh an tawng ve ngam tur a ni bawk ang. Pawl kan tam ta hle a, pawl hming ngaihdan kan puang chhuak fo thin. Hetiang thilah hian kan pawl member te ngaihdan pela pawl hminga sorkar hnena thu kan thlen fo chuan Kan pawl khan a huap zo ta lo viau ah a ngaih theih a, kan pawl zahawmna kan ti bawrh bang tihna pawh a kawk thei. Chuvangin sorkarin a rawn a nih pawhin a mimal angin an ngaihdan thlen mai se, Kohhran aiawh emaw, UMA aiawh emaw hmanga thu an thlen duh a nih chuan an member te ngaihdan nawlpui an la hmasa tur a ni ang. Kan pawl hrang hrang te hi hming tha tak tak an ni fo tawh. Mahse, hetianga an zawmna leh hming thatna hmang tangkaia mahni agenda bawhzui duh avanga pawla inhmang kan awm thei viauin a rinawm. Chuvangin hemi kawngah hian kan fimkhur a ngai. Kohhran a nih tak avanga thil reng reng a rawng mila then fel thlap vek tumna neih pawh hi Midangin min thunun duh vanga an taktik a ni ve thin. Kohhran chuan zu a haw tur a ni tih ngaihdan sal atang lovin Kohhran chuan kan thatna turin mipui a zirtir anga mipui dikna a humhalh tur a ni tih zawngah zau leh zalen taka kan chhiatpui thil kan do thiam a pawimawh a. Sorkar a thlen tur chin leh kan thuneihna chhunga Mipui rilru kaihhruai dan tur kawng te kan thliar thiam a pawimawh bawk. A sen reng reng hlau tura inzirtir mai lovin Kohhran member ka ni a, UMA member ka ni bawk a. Chutih laiin Mizoram huapa kan hruaitu ten kan pawl ngaihdan min lo thlen sak a nih pawhin kei chu an thu rawn thlenah khan ka tel ve lova, ka ngaihdan an rawn thlen lova, sorkarin thutlukna a siamna kawngah pawh ka kut ka sil tih ka rawn zep tel leh hram bawk a ni e. Grape wine man chungchanga ngaihdan inang lo mek karah Excise and Narcotics Department in zu khapna dan hman lai angin thil tui ril reng reng alcohol telna chu khap a nih avangin man theih vek a ni tih an sawi. May ni 27 a Aizawl hmun thenkhat atanga grape wine leh zu kaihhnawih thil dang an man chungchanga inhnial nasa nasa tak chhuak mekah Excise and Narcotics Department hian vawiin khan thuchhuah an siam a. Aizawl khawpui hmun lun laia dawr thenkhatah ualau takin zu leh a kaihhnawih zuar an awm tih report an rawn bawh zui a. May ni 27 a hma an laknaah khan Korean Soju um 71, Beer can 91, Royal Stag Whisky 13 leh Magic Moment Vodka 10 man a ni tih an sawi a. Hemi ni vek hian Millennium Centre chhunga dawr thenkhat atangin Korean Soju 34, Beer can 15, Charm Wine ml 750 7276 leh ml 375 3675 bakah Dark Wine 60 man a nih bakah a siamtu hriat loh wine hrang hrang Fanai Wine 294, Bitso Grape Wine 226, Apple Wine Tech Apple Juice litre 660 leh Grape Wine litre 32 man a ni an ti a. Mizorama zu khuahkhirhna dan hman mekna Mizoram Liquor Prohibition Act, 2019 ang chuan heng zu leh wine chi hrang hrang te zawrh phal loh man thei vek an ni tih an sawi. Excise and Narcotics Department chuan The Mizoram Liquor Prohibition Act, 2019 in a sawi angin thil tui ril reng reng alcohol telna chu zu a ni tih zu zu a ni a ti a, zu kawl nei siam zawrh hralh in leh a dangte chu khap a ni a, chutiang laka inthiar fihlim theuh turin mipuite an ngen tih an sawi. Zu khapna dan ding lai hnuaiah champhai leh hnah lana lo neituten grape an thar chhuah atanga wine an siam chhuah te pawh khap tel vek a nih avang leh kumin March ni 25 a Council of Minister thukhawmin MLP Rules a pawm takah pawh champhai leh hnah lan winery atanga wine siam chhuah te chungchang hi tarlan a nih tak loh avangin May ni 27 Excise and Narcotics Department mi leh sa ten wine chi hrang hrang an man chungchangah hian dan bawhchhiatna a awm lo tih a lang thei a. Hetih lai hian Mizorama grape chingtu lo neitute bul tanpuitu chu sorkar a nih avang leh lo neitu thahnem takin eizawnna atana an hman mek a nih avangin an wine thar chhuah man sak a nih hian inhnialna a chawk chhuak nasa hle a ni.